hi Basilica biakin Mary Vantirhkoh ten anron biak na hmun lali ISUA fa hin tur thu aron soi na hmun khania fa pai finga aminga ISUA sang atia anin biak na hmun kha kan kal do na ni sarau pui chiang kap mai helai mun hi Mary le Vantirhkoh GABRIELA anin biak na mun kha ni a helai kal te hi hei kan ma kan muang hian then kat pon kala an ngoi thapa tuma beng cheng lavin mani in kan ena kan hoi kwala thlir thei thei kan thira tiang chuan hun kan mang hlom ani athenin video la a tian ngoi ringin tuma in belvin thom dim takin kan che a Vantirhkoh GABRIELA khan Mary nena khan ngairo fapa ishinga aminga ISUA isaturani tia chu mun chu voin ni thleng hian biak in lian em mai kha an lo saknan ta tu na he ka zoom na mun hi ani a kan kal nai ze langa ta chuan chiang takin in mudon ani tuna kanunga ka ko lai takso Mary le Vantirhkoh GABRIELA anin biak na mun chu ani a tuna hian biak indian pui an saknana mitam tak khovel ramsang sanga tangten he huna hian an lo kala achung lama te po hian service na turin mun an lo ro man veka tong trai na hun te an manga tiang chuan helai mun hi an ro ema an za emani tu po mai hian thom an dim sia ngoi renga an kala an en awang khan han tong bik ni tele kalpa han soi zel ni teng te kha anom lova beng cheng midang te khan kan siam te midang te tan khang kan siam the ni ti kan thria wangin tu te po in ngoi kan chua kan ena ziak te kan chiara kan thli thlaya a then te chuan tong trai na te an nei mol boka tiang chuan hei tu na kan muang hian helai mun achung tak mai hi an lo hei helai an tar hi biak in doka ni an lo khu a helai mun te hi ani an tia an ro mani te khan tam tak hala tak atang te mun rang atang khovel mun rang atang ten an lo kala chi bai buk tur tele tong trai na mang tur te po in tam tak an ron kal ani tiang chuan helai mun hi kan hun man dan ani a tiang anga hum hal na chang an lo thia hi aro pui tak zet zeta Roman Catholic ho hian heng hi ti na chang an thia hi athle in ka thia chuti ni lo seng chuan hetia anga en tur hi mumal kan nei to lawang ti te a hlawm ema achan chu kan thria tangin thil hlui lut na chang an thria a chu thang thar te tan a hlu ema en tur kan la nei thin te mu tur kan la nei thin te ro pui ni te chuan achunga kan chowa achunga hian biak in lian pui mai alo oma heta po hian athenin tong trai na hun an manga tiang chuan group tour ten oma ma ni local te pon oma kal dan chi rang he muna hian a visit dan chi rang a visit kan omni in a hriat ani amunom khop mai mit atlaya kan kal phenga solai eng lo lang poster lian pui an lo zia na painting thatak tak mai an lo zia chunga son a bial kul mai oma chung teng te po chu kan tro vek don nia eng poni se ata tolin kan kalanga kan thlir zel don nia abul tang top thleng lo enanga kana khuwa te po karon tlong hal don he video hian karon tel vek don ani in lo thati ham vek don nia
biak in pona kan han chhuat ta ka chuan biak in pon po tum kaw ni alo niang khan tum kaw te an lo da thle thluah maya tum kaw te khan gate ang te khan lo siama tiang chuan tum kaw po chomalam khan an lo manga amar chu ke ni chuan kan han nang man lova chanua biak in hi kan han tlo thei chau ani hei Josepha kha ani a ISUA pa ani a te chuan hela hian ani po alim en thei turin an lo da a hela hian lali suale azirti te an lo da boka tiang chuan Mary kha Vantirhkoh GABRIELA na abiak laya khang ang thalak te kha en thein an lo da langa te chuan Joseph Saint Joseph Josepha biak in a hian ka kala ke po in sacramente kahan eve nge a tiang chuan a hnuaia te Josepha kha mystery ani ti kan riat kha aum na hmun te kan tloa tiang chuan tum kaw ni te lo ni wangin du angin thil ati lutuk thei lova engpo ni silang an chen na hmun le an om na hmun ma te kan ron la a ISUA kha NAZARETH khan asalian ani kan ti to kha chuwang chuan apa te bula asaliana apa na tho na te bula te lo thin ani ti kan fiat kha chutiang chuan henglai a hian Josepha kha alo tal thin ani ti kan fiat kadua theng angatam video ten karon cover ani in lo thiam zel tura nga yang hi ISUA no pan laya a chen na hmun Josepha in kha ani a chuwang chuan Mary kha Vantirhkoh tena an han biak ta ka khan helai hmun atang hian Bethlehem bong in lama khan naw nei turin an kal niom tak ani tuna hian kana khua lali suan in nei na a tui wine a chantir na hmun lam kha panin kan kal to dona he tunak kan thil hmun lai ta hi kan soi lokanga I cement an chhun dan ania building concrete a tia pipe sei te khan an chung maya an ol sam khop mai slab chhun vel an ol saple ni ti lai kha kan soi lang tel jok do ni engpo ni sela tuna hian kana khua lampanin hei kan kalta kana khua chu kana khua in nei na awma kha in nei na khan tui kha waina lalisuan achantir ni ti kan riat kha chumi hmuna chuan kal kan tuma animar sela abiak in le ahmunte kan vatlen khan tum kaw ni alo ni awangin kha hmun kha an lo khar thlat maya engpo ni se pon lamatangin thlate kan ron la a tiang chu tuntuma tan chuan karon da thei alo ni ta a nikum lam ka channel masa khan akim changin karon da van doi thak takin abo hlau maya ka channel chia khan a chiat pui tavek mai sia karon da lang thei di ron da non le ka tuma maro chu he wine ati punna kher khe hi chu tuntuma hian a chunga ka tlo thei lova apoi ka ti hle ni ti kha fenten hena karon soi du a minok khle hi a chunga hian he hmun hi kan valuta khami chunga khan he gate pui hi lo ta lu anga ya chu chu voini a hian an lo khar tlat maya tiang chuan abula te hian kana wedding wine ti in wine te po kha an lo zor lamani sumdon nan ten khatin tiang khan an lo manga he biak in nge hi wine asiam ati punna mun kha tui wine a chantir na mun kha ani ti kha kan soi chiang du ani engpo ni sela ara chiang du tan chuan YouTube lama te po entur in nei thein karinga in lo clear mai don nia ka vakal nge ni ti proof na kha kan ti ka fa pa hian mungai se ka duwa ma se he an lo khar tlat mai sia te ngai nam lo ni min lo thiam vek don nia
hian pon atangin a building a kan ron tilanga achunga son lu angaya tiang chuan heta noya lama khuan lu thlaka chumi hmuna chuan bel tele engenge mokha an lo lada ni neya chung ta chu en thei turin an alo ma nema sela va in ni hian ka soi tongin an lo kharawangin tingai na si lo ani hei hi Mary le Gabriela in belailem statue te an lo da engponi sela ka video te min lo hlut sakthina min lo clear sakthina ni ti kriatin kalom ema he Joseph le maringkara ISUA statue ten lo da tiang chuan thlate ka thei anga tam kan lak puya karonda tamaya tum kauni ane wangin bekin khami wine tui wine achanti nakha karon so thei talavero chupoi ka tile maya in zawai chunga ngai dam ka dilani video next video kain mule theu don ya in zawai nal panmal som vector se